MZP President Sarkar Pathum Son Man Helaya Kalut Duani Chuan President kan ni chu ringot tin thang thar generation MZP a chuan ai pumon pueten oma thang thar generation a chuan issue po activities po anga lor lap kan ni kan activities tam tak le kan bozui tam tak chu Sarkar ma sahul lai thil ti dik lo te lo ni arab thak zo kan ni NIT a thil dik lo tam tak oma MPSC a te po agitation nei ngai in MPSC office te po kal ngai na oma chuta chuan law and order lama kan police chen khat te chuan bin vuak te an sa klap me ya bin voro in ti bong bong te po kan le ya chuta chuan kan CM te phei chu kan CM te malak na wang hian voinia chuan NIT ram te po fel thokhat lo kan hei voinia kan hire chang tu minister om boka NIT thil tok du om thil te po a fel fight at work boka I tu na president hi khatila ya ANC kan malak tak taka a chui tu ta zinga mi kan ni dun chawa tu ANC so MNF Sarkar ANC a khan thil dik lo hi ta me maya thil tam tak ka saidon lawa hun mai chawa phei chung kha bong kon lam te poron riya kan sheveka tram ni kum ti chung khan shoi tu kan ni president kan ni ve chung khan voi ni mi son chu an nala kan revoke ti rani Mizoram mangai tu le ANC thadu aizol mangai tu tan chuan na dik lo la thin te hi em ni kan than le don ti hi wenia zoram mi puita kan zot du aizol mi puita kan zot duwa chuan chuan ANC a chuan eng ti kong zong pon MNF Sarkar le thiang lo ni ti hi aizol puita kan sia da ngai ni